Police station an thlen chuan Farhad ate chu a hran ve na kom ta ma se an thu soi ve chu lo in ang si ani nei ma khan ani inhmangaihna thawnthu chu Farhad chuan phua chupin aslin hena chuan a soi ang chi a soi zel turin a lo vo lok vek to chu ni in seman ani inhmangaihna a oi nan a hmu lai te chuan in ko in anin fop vela semala chuan ala oi thei chuang lo thudi khai chua chu ala tum fan mai ma se a aya officer thil ti thei jok chu lo kalin Farhad ate chu manna chan turan om lo zia le chutia kol reng chu adik lo zia ron shil ta sia sema chuan phal lo viau ma se Farhad ate nu pa chu akal tir mai angai ta ni Farhad a hian anupui hi aduat ve deuh ni turani achung te kianga shiomati angti hlawin ama in sanga chuan a ompui da ya ma se police ho chuan a in chu ron lu cho in chansin thara te chuan anupui nei chung chang le ti lui thila anei lui ani an rin thu te chu a thang na sa hle Diarama IPL kai noi sum thap na rin tak Bengali lem chan thiam Koshani Mukherjee machuana an siam most play chu heile most play ya athona inziak lutin sign up bonus cheng zanga handong ta che game nuam tak tak khelin loman te hi olsam taka lak chhuwa theyani bok phone pay google pay le bank transfer mangin olsam takin a deposit theya a him hle bok most play ya inziak lut photin promotion section a lut le la promo code spin 8 ti manga inzialu manchu dong photin most play application i download rawalin cheng zani idong nga langa Facebook a ingai dan i tho awaringot in cheng zani dong le in awain cheng zali somkwa idong hal thei affiliated member tan commission za asom nga alani zuile zelbok comment ta link kanda manghian inziak lutla bonus cheng zanga rondong phot mai te le hetia Farhad a ming chhiat hian apate namika campaign asukuk pha theilat namika chuan achung te ko khomin almonu po chumi huwa hlim taka a adu ta a Farhad chuan anupui hne na chuan insiam tura shilin restaurant a ankal don ti ashila korkong zawlu tuk ha ka phal lo thu wa soi pa chuan asli om chu awachul thwaka asli chuan lo ngai thei thak lo Farhad chuan asli phone chu en sakin abel pa message lo nu chhia te chu achiara athik thu che chanta chuta dan thar siamin katel lo chuan I unaw pa le I thian te I mu thei lawang nupa kani to a ibial pahlui nen po khan in bia ka phal to lo atia thu I oi chuan hospital a ina zom ka phal sakang che atibok Farhad chuan zungbun te bun tirin restaurant a chuan an vakal ve ta a namika chuan asle chu ko shangin thate te om turina cha a campaign ati boy thei zonga a omani chuan a unaw pa a tha sak tur thu a shilbok ma se asle chu alo duai bi khaulo namika chu atong khum zek namik chuan ngei hle ma se mi huwa atilang thiang bok si lo aril ruina in show savak ringot namika te chungwa chu restaurant a chuan an thukhom te buka anin ngei melom viau ma se chungri la chuan anril ruput manga dang vek thung Farhad farnu la chuan a chung te shat lovin nawalo pa ya asli chuan alo thupui ve sham lanchan ei zo chuan an chung kwa chu pona chuakin Birce ho ma a chuan chung ko in ngei tak angten an balang vela asli po chu anin nei chungchang zona an zo chuan nui derin anin inhmangaihna thawnthu te chu Farhad an soi tura ati angkha na soi ve bok ma se athu soi kara chuan nameka chu soi tel zawin omze nei tak hian athil ti tha zong te wang hian choi moi phu ati tel vel khera namika chu alo ip choi mai interview zo chuan namik chuan Farhad chu ko shangin alom lo na ashil ngal mukmoka asli hi control theilo mishing ani hi hetiang ani chuan kan chung kwa in kan buai phang thatwat la tha angati ta Farhad chu athinarim ta thut apate kutzung tangkara tak chuan chemte avik bur chat apate hne na chuan asli hi ikut mor pon itoktur anilo kathil te hi kasya atita zeka ava pa hi asli zuna awai ta tak takani he ti ngai dana nei ta hial Farhad anu pui chu namik chuan nok atisia Farhad chuan apate lung oinan thei to pa chu angai ta ti chuan apate computer bo chu song turin tran a han la le a akazin pasal kionti chuan computer chu alo la mu khal zui ani hian namika chu phatsan tumin computer chu namikan election a elpui pa hne na chuan shalalo tuma ma se anin hlandon chia tia Farhad chu aron lang thut county chu abiru ngal Farhad chuan computer keng tu ngor chu abitum ta a chuta waman thua in thil omzia zot chu pa chuan computer chu mayor hne na shal chhona tum thu te soin
apetu Quinty Ming asoidon chiatia ral khada chang chuan Quinty chuan aron kap tapop Farhada chuan silai lo metpuak tu chu azong kwal nga vata ma se tu ma mumai lo ti chuan ho vatin computer chu apate ku ta chuan avalan ngal thuaya heti hi chuan apate po eslia buai to lovin mayor ni tura a in kan de na a arilru asorbing theito tura angai ma se Farhada hian shat lawane kha computer a khan ani na chiang takina namika fadik takani ti a in she hau lova heiwang hian namika po hian Farhada hi adu sakthei em china lo ni kumsom thum kalta kha namika chu night lapa kalin chuta chuan Farhada nu ne nan in tonga nupui nei ring chung si chuan Farhada nu chu amangai kat si chu nu chu athiang hlimna lak sakin afa hial apai tir ta a ma se namika puzon chuan anchan chen lo shat vele Farhada nu chu tha awawa namika ti ngai na chelo chuan lume chin pa pakhat hi Farhada nu nen chuan a in nei tir ta top chu lume tu pa chu pa fel tak ni hlavin Farhada po chu afa ang chena in kol seliana anua Farhada changtur pahni an nei zui nge chung hun lai ata to namika chu Farhada te pate angin a in soi chara Farhada kum som pahni ani chuan nabi ka tu puile afa te chu Misualin an tha sak ta daya afane chun ni ta Farhada chu lak le ta tum ta ni ma se Farhada pani ta chuan alo phalbi khau lo mai namika ti ang minun rong lutuk en kol na hnuai a seilan tur chu angai ngam lo namika chuan tual that tur wain Farhada pashon chu avatha tir tak a Farhada chu akyang om tura somin apashon thatu laka ama ngein phuba la se ati awangin akut ngein aka lum tir ta hiala chumini atwal tha atang chuan Farhada nun chu aboi chhota ni asli ibial pa chu Farhada ina chuan lo kala property manager hena chuan asli amu du thu soin lo chhuat tir turin angen Farhada chui shwai pakhat chuan lo hurengin Farhada chu phone in lo shil ngal thuaya asli le abial pa chu in mu in abial pa chuan engwanga pasal nei san de nge ani ti te chu azota asli chuan thudi ka soingam si lo mi tuit la zoi hian achungoi top mai ani Farhada chu thin ur tak hian ron thleng ve in asli chu aron kai sang ngal asli bial pa chuan lo dan tum ma se Farhada chuan alo nam leng lop an pani chuan an insual zui ta Farhada te ang insual shat lu tuk chu engtin nge asli bial pa doctor ve mai khan a ne te lu lang ni abial nu midangin an kai sang lai chu ril run na takin a clear top mai ani in an thlen chuan Farhada chuan asli chu hawa dan siama bo chhemai chungai thiam lovin athina urviau asli la chuan Farhada chu ti ema athin urta chu a shethiam lo hle Farhada chuan asli chu khuma nam thu in ata ani to thu a shil non ona asli chuan lukham hnuai chu banin chemte phur ta zala Farhada chu avit ta sia ma se Farhada chu thawnthu tin chemte chu aphoya asli hna chuan min tha idu viau chu min thatla ti in alungzo na chuan vi ti ratum tamai asli chu mingil nei lutuk ani awang chuan athi sengin angam lo chemte chu pai thlafatin Farhada hliam tuam na tur chu azong hal ta soka ma se Farhada chuan a hliam te chu enga ma angai lo asli hna chuan min tlan chha san hi tum reng lo la ni maya tivin twar asli la chu akuta thi sen kai chung chuan a khur zoi mai se Farhada thin rimit ming phena mit tui te chu a mu ve phak lovani an chwa ni khwa te chuan asli chu abial palhui chuan lo dan tum ve ma se Farhada thui shwai pakhatin silaya keng te mu chuan a che thazui ngam talova asli chuan abial palhui chu rilrunat taka thlir vongin apasal kara chuan lut ta topa Farhada chuan asli hna khapa khatheng hilro ati chuan ka theilawang nang hi kanun na lo inrol lo la chu kami pa mangai bernen chung ko hlim tak kan din ve to ang ti in lo changa chu thu chuan Farhada chu avadeng na em thinrim taka akar chu khalin I chung kwa ve tur chu ka kuta a in ngat ativin tor asli chu midangin anron ti boy phak lawa da chu du in apate te in a cheng ve turin ati ta ni zana chuan Farhada chuan a hliam te chu a en vela asli chuan lo ngai venin first aid kit chu awala ngala Farhada hliam chu atom that sakta a Farhada mela chuan lomna lo langin anui ve fur mai kum khata po anmut ngai lo wa chuan asli chu thutleng saya amule ta atuka chuan asli chu hospital lamin anron kol tatlat mai me chenau pang pakhat ama in kol lai chu adin huna hiam hle a zaivat watangai thu anron shila hospital kal phal sak tur chuan Farhada chungte chu adila mase tu ma chuan Farhada thu lo chuan an lo chwa tir ngam bok si lo
ama chuan Farhata chu vakolin hospital a kalphal mai tur chuan avanora mase abial pahlui ne na anin hu awang khan Farhata chuan a ring zo to lo mase Farhata chu angai ngam bik cha lo aril ronom bik lo awang chuan damdoi ina chuan vakalin mai chenau pangdam lo chu amit nge in awak muta a chuna pangla chuan Dr. Ashley in minti damdo na alauti sam et mai se Dr. Ashley iring MM2 naw pangte chuan aril ruwa khoi nge mai ti chuan ina ho in anupui chu hospital thleng chu a hruai ta a mase atlan bole dayang ti hlau buk si akalna pianga azui top Ashley I ngil nei lut tukle adam lote adwa thiam lut tuk chuan Farhata ril ru chu khoi viau boka Ashley chuan thei to pa chuan hu chuan azai hlo tling ta Farhata kutwanin atna thataka tho tirawangin lom thu shil hial mase Farhata chuan nidanga chuan na tho min dil to ngai song che alo ti dai thung Asli bialpa chu Farhata na sei sakawang khan inchung lama anlo admit ve a Asli mutura kal ani avai chuan Farhata chuan ake ati tla sakdu ngei don Asli chu no pangti kya nga chuan om ringin ma ason dan te chu uluk takin atli thai ringa ma se pindan shana abial pahlui lo om chu a en lo thei si lo maktak main abial pahlui chuan nupui nein fa hial alo nei ti awangmuta rei takalo mai to chuan dot alo shit lekti na emni chapchungin Farhata hena chuan hospital atanga hruai chuak tur chuan angen ta a mase heng thil zong zong hi Farhata ruak man na vek alo ni reng mai long mo atira changkhan Farhata hian Ashley ibel pa chanchin hi alo shevek to a Ashley chuan amit ngein muve se aduani Ashley chu aril ruti thoven nan darkar ni vel achanu te ina alen tir vea chuti chung chuan mithida na ina avakalin ama a apate tha tak rugru parwang kha alo wala chuaka chumi nuwa anupui kya nga chuan akir le tani Ashley bial palhuya nek shaba wang khan Ashley chuan lomthu te a hanshil thar le vela aril rutina tu ni wangin Ashley chuan cho ati thar le ai ngai to lungpuam do ni asia da wangin Farhata chuan kaiwatin shwai ho tumta a Ashley chu karhu ta chuan thu in aril runa thu te chu asoi velua ma Farhat chuan mi hi an landan anguta te turani ngai lo alo ti ve sap Ashley chuan Farhata avi lai te chu mit thla in a in thiam lo zual le inan thlen chuan inchung lampan na step chu Ashley chuan alon kai thei ta hau lo mai aril runa ta wangin alo lem ve se kani mel akal thei tak lawa chuan Farhata chuan apum na la pindana chuan alo puita a Ashley chu pindan chunga chuan atule trepa Farhata chuan alo kwa nget sau chuta le an mui le mui chu a in sita ma se Ashley chu har chuak tu tin ewangin ngemin ron fo tin na ron vin thot ani nei ni khan Farhat chuan contract mai ani thule voi khat ma a khoi lo tur thua soi kha ani sia tu na velem Ashley taksa mai ni lo athin lung chu khung be atum ni in alang ta si Ashley chuan engtika ma nang hi ka mangai lawang che atia Farhat po chuan khatia Ashley fop ta ringot kha a in thiam lo hle Ashley nena chuan ngai dam dilin a chwa san zui ta ya abial nu deu reu ta tu artist nena chuan avakal ta a mase chu nu chu ama angkhan angai na to haulo a khoi satlia ringot po chu angai thelo viau Ashley chuan a tho pui nu ebru chu kolin aril ro ha thu chu vashila mase ebru in valen atum chuan Farhata chung te chuan lo dangin Farhata phalna lo chuan Ashley chu common phal lo thu an lo shila Ashley thinrim lutuk chuan Farhata chu kol ngala Farhata chuan abula me che om chu phone lo chan tirin Ashley chuan a thi karin te rengnen alo thi khau lo Farhatan thil dil a phal rolin ala off mak zui ebru chuan anin biak dan chu makti in nupui poi anglo saltang ang zo ka ti chuan Ashley chuan anin kara thil thleng dik tak soingam lo ma se mangai na wangin ka nei lo ati ta topa achanu chuan a khongai nge mai khamini khan akhwa khalo sik lo se chu Ashley hi hetiang din muna hian ading lo ni mai tur achanu ho nu chuan Ashley chuan Farhata ta chung ko thalak chu a ena yegeta kha Farhata una pa ani ti ashathiam cha atuka chuan Farhata nena ka una pa chunga enge ti itum tina chota top mai ka una pa le I una pa chu tangrualin until thuilaya inang Siyah atia Farhata chuan alo chang thadu hau lo mai Ashley chuan a una pa chu wazo chiana tumta Farhata hian Ashley chu hospital a na zom a phal sak to a ma se a thui shwai pakhat tal chuan a enjui ring zel tho Ashley ning lutuk chuan ICU a alu san ta ya phalna nei lo te tan alu ve thei bok si lo Farhata thui shwai chuan pona alo ngak ta top Ashley chuan a phone chu an chui zui reng ti asha ta wangin hospital khuma chuan a zepa
kong ka tung lama tang chuan chuagin yagita office chu awa thleng ta roi mai yagita hna chuan ka una pa hi engtia bum kwal nge itum alaka hian ruam man na thalo nei itum chiang lu tu awati bong bonga yagita chuan nami ka lefer hata hi ro rel na ma shwai kan tuma nangma hi anlaka ta da zalen che kan tum atita asli chu alom kher mai arin lo angda ya thila lo kal chu anuk te po a ul zo khial yagita te ruam man na thatta ka tela tumbok farhata kianga a om chung chuan jail bang an zo the nan fin fia na lo la khoma tum ta heti mek lai hian farhata thui shwai pa chuan SD phone omna chu alo en ringa damdoi in khum an ron nor chwa zong chuan arwali na kalve zel ti amuta doctor dang te azo po chuan asli chu ICU chunga a omlo thu an lo shil boxi chuta farhat chu call fatin SD bo thu chu official ta farhat chu aron man mo nge mai asli la chu traffic jam a alo tang laklo kher boxi apasal chuan hospital chunga azong fut fut to ICU gong ka farhatan nek chiat atung chia tia asli chu alo chuak lol mai operation ka nei zo chia ka phone ka mu zo lo ti in do taron soi zun zum hal sak boka farhata chuan a oilo mil rap thla adam lo zai zo che chu amit nge ya mu adu le ta tlat asli chuan dam lo omna shwain dam lo chu a ko mu chop ta top farhata chuan anupui chu a una pa ina shwain abung wa tlem chu walak puya tuma sema chuan lo rem ti vak lo ma se a farnu wang chuan a hial ngam si lo asli a in siam lai chuan sema chuan farhata chu ka farnu hi itina ani fai chuan ka thatang che ti na lo vo ve bok an ho nu chuan yagita chuan asli chu alo kola an ruam man na ebru chu alo tel ve ti aron shila farhatan ha thona pindana chuan an ngai thla ru na khol da angai thu an ron shil ma se farhatan ha thona pindan chu a in kal tlat zel mai si asli chuan rem chang zongin farhata in bol lai chuan a pindan cha bi chu aru chuak zal zala a thukru ta dai ma se chu ngai thla ru na khol adalu the ma chuan farhata farnu chuan puina alo mo tlat si farhata farnu hi golamini in akazin pasal ne nan lo in ngai zonga afa hian alo pai chu ni si a akazin pasal chuan apmangai ve hle ni alangin nawa pai tran tir po chuan lungai lo tura shirin nawi nei huna kan tlan bodon nia ti in tiam hiala golami dula lawlen hu chuan anu chuan muta afa paina chu tunge ti zotina thin rim hle golamin afa paina pa soi chwa chuan farhata chuan a thadu mai don si anu chuan afa pai lai chu titlaturina shilta anu hian afa nu na chiat vek a hlawatin ni kumsom thum kalta a farhata nu in namika fa apai khan nei du lovin midanga nei tir da ani kha chotiang bok ka afa nun a chia chu adu lawani mase afanu golami chuan afa paila chuti tlak phallovin shin ngei atum bursi chutina na chuti in anu po chuan an chung telaka aze puita top mai ani zan kha chu golami chuan na bo veita atui bom chu buwa in atal boy hle anu room lam chu apan trok troka midang sha tan hlau si an chung te chu living room a an om tlat boxi hospital lam pan pun an kal thei talawa thil an da khom na pindana chuan in shwailu topin golaminu chuan esli chu ko ta topa naw chu charmai turin ange na ni golamin naw ve na ti auri midagin an sha lo nan anu chuan puanin aka anno sak nge nge a an omna munin zir lovin naw char thiam ni lo ma se esli chuan a thei to pa chwa ve a an chung te mi zia hi an sha cham em awangin aruk thei ang berin an che top mai ani naw te lo piang ta hlol mai an chung ten thil thlen dan an shiani vai chuan golami te nu fa chung an chet dan tur chu a don ngam po ani lo ui tak chung chuan naute chu mi fani turin an peta top mai ni golami nu chuan a fanu ril run na lu tuk tur chu a don ngam le silova farhata kazin bial nu hlui safi chu sum tam taka thamin naute nu anga lem chang tur chuan aron roi ta topa safi chu abial pahlui abidana hna chuan naute pom chung chuan ron kalin afa ani thuron shilta abidana la chuan afa tak takemo alauti ve mai boka amo phurna chu hlen tumin safi chu nupuya nei atum ta ni ani nei ni lo thlen chuan asli chuan achanu Ibrahim hna chuan arukin farhata na tho na pindan cha bi chu aperu ta zeu ti chuan midang zongin in nei na hunan lo man pui lai chuan Ibrahim chu pindana lutin ngai thlau rup na chu avada ru ta ni ma se in nei na chuan ashat pui tu te ID chu an mamo ta tlat mai le farhata chuan a ID la tur chuan a pindan lam chu aron pan tamai si asli chuan achanu chu a hmu manang ti hlawin kongka hnung lama tanga lo chuak tur chuan ava ko vata ma se
van duai thlak takin kong khar chu lo in kal tat si ebru chu pin dan chunga chuan abiru ka ngai ta farhata chuan kongka a hun rual chuan pon lama thil hlim thla pheze chu a man tlat pek asilai chuan a kap throi vanei thla takin asli chu alo tlan chi man ram nimbuk kara tang chuan farhatan aron zong ti chu a mureng an chung te chu farhata silai puak ria wang chuan anno in ral ring ve meka light chu a thim ngal thuap farhata omna lama chuan lo chuakin anron thli thlai pui ngala chu hun tha chu asli chuan rem changa mangin kongka tang chuan avaluta thil thleng chu thiam lo ang tak chuan ava om ta velani mase farhata chuan asli samkara na lo tangwa wa amu atang chuan alo thiam ngal mai in nei na hun an man zo nu chuan asli te chan dun chu pona chhuakin farhata ten an man chhuat teu zia te soidunin an tha khurna sadun hle mase hlotling takin an thil da tum chu an da thea van nei an in ti hle zana asli imut nu chuan a hriat nge tur hian farhata chuan a thui shoi pakhat chu kolin kong khar chu uluk taka ena kut zetha a omle omlo en turin atita vela asli chuan a hlau thong nge mai ti chuan farhata in bua hlan chuan a kut zetha te chu man mo tak chuan awa shu fai ta sok soka farhata chuan aron man chiang nge mai asli hena chuan I chanu khan thil ati ruk le don chuan perfume in kap to lo sela alo ti mak asli chu in puangin gel bang izo the na fin fiana kan zonga ni kha atita mase farhata chu athina ur hau lo gela chuan min ron kan thina ngem ti te chu zot ta zoka asli la chuan kat the ingil mak zenga nangma bang hian ka boy to don lo sin alo ti ve mak atong kam chu farhata chuan ngei viawang atu ka chuan anupui chu kara phurin inti thoven nan chwa kwal pui atuma mase an hnung lama tang chuan Misual hian kara lo zuin anron kap ta vak mai farhata chuan asli chu silai pe in Misual hau chu ka ve tur chuan a shila mase asli chuan a hlaulut tuka silai po chu hum hlei theilo farhat chuan alu chu akut le lama lo vengin kar chu kong pe nga chuan a khatlut ta taya Misualin anron nan chin ma chuan anupui chu ka in chak takin atlan pui le ta minute somvel an tlan nu chuan asli chu a chawli tuka atlan thei da lo farhata chuan pomnolin atlan pui nal nala inte pakhat an thlen chuan lutura shilin Misual ho ma chhon tur chuan akalta farhat chuan Misual pakhat chu waman vatin a phone a lak saka ama thatura lo tir tu chu a she thwai mase che talak tak tak ma in asli himna angai to angai asli po chu Misual pakhat hian lu chil lo tumin an in nor boy na sahlea Misual pa chuan alu chil man trep tia farhata chuan aron kap thoi man asli chuan an harsat na chu police ne na thlena du lain farhata ero chuan ama achin fela du thunga asli chu lowin a por tura shilin mun pakhata chuan anu chia darkar ni nuwa kalo lam le angche ti in akal san tani